tun chum NSS North East Festival kan manna Himalayan University ITANAGAR building that campus vel hi tlem kan cover venge ni som pali atanga ni som pang hriat November 2025 ani kan man hun hi hi kan gate pui ania ki ta khan banar lian deu in tar ka han kal pe to lawa mun ma an nei thakop maya amai ro chu enge mun online te pola tama building hi chu atam dok lawa hetlai hi an main building berni a hetlai hi office sang department sang kha ani ngal veka a building hi sho khop maya chuan hetlai ve lian mun ol zau tak mai bok ani tukin jing chu social service social work kan neya abul vela bol hlote kan chara eipo ka char ve amai ro chu hemi video hi siam lok ka du wangin kan chol lok ani heng lai te hi kan MIZORAM CONTINGENT ten nian tho lok thin khop mai NSS stream shim hi chu not mi bat iu ti ani wang hianin kanin zirtir na saboka an fel thin em state in no pangte po an enton plak thin em ani I love HU Himalayan University ani tihan hey banar tuna kan festival banar antar boka chunga hian so lai sa sardin kira po ana buai khop mai an hun mai ka ot chin khop mai lampang hiti hian an area kana nia tison so tlai ka tidon nge khutlai tem na hiam dewa ta khwan football khelna tham field an neya ta khwanin jamba no pang exercise lak nan te kan manga chuan khutlai mi khu an dining room kitchen ani chuan so tlai so department shan ani le boka chuanin hemi a main building ber hi heti zong hian kan la le lokanga moi ve kop mai department dang omna building satlai soni chuan he lai hi kitchen kati khania khini po land of the rising sun ti hial ani awangin kan chak loka khian ni chuak te po moi takin alangani ei dining hall kitchen khani chung tlem kan lange online takani chan social service social work kan nei mek lai khani tuma breakfast nei turin kan na chuk lawa la khum tak ni in ka sia patihan kitchen lama tangin kan la chho venge amoi ang renga sin heng lai an thing phun dan te hi tian kong hi akwala motor the ten akal kwal thei ta ki chuan ka han kal to lo mayang tlemin athui ve dewa hian hian kan bol hlom hei hi kan naute MIZORAM CONTINGENT thu oi tak ten ni thang pui hi angwai de nge ka she thiam lau ma se mel tha thau lo ma hi kan chuang khop mai hei bol hlo po apai hnem berania thalak te du ngai lawa ma se I kalak du wang ni lavin ti hian hei te po hi hei to pan lo chuan ti faya chung tlem kan lange lama kan chho lokanga mun dang chu cover don lo chan chu a design kain ang vek to thawa
Thì hiền cái tiếng chứ hiền sắp lắm bằng ngã bộ son thì son ở mà ở thang làm mà quan trọng là tiếng thui phố mà anh liền em mà pon mà trong lạc bộ hắn lên gì chú xe ta chuan main entrance kha main door kha oma chuan a sir ve ve hianin hetlai hi le a sir le lama awm boka chuan hei hi in chung lam chhouna hetlam side zo ding lam side zo kan ni chu ani e an thui takinam kan room che kan focus sange classroom ve kan ya tuna festival kan nei chung hian rianan kan mangani room sang cheu I contingent te state tin te kha room sang ve ko mania ma CPO ero chu kan thleng khom me CPO ta hian pali kan thlenga manipur mi pathum le keima pali kan thlengani chu pahni chu kum somnga chuang an ni to in ka sia pakhat chu keima ne na in rual ver ani lo pon ke aina u shet mai the chung chu kan thlenga in biak chu kan du thau pon hun hi kan nei lo ve sim sima an ma ni chong khan an in betam ve thin boka ka ti pui vak hlom lo ni hemi zone je la hianin cooler ani chu chuan hei hi kan washroom ani hei female ani a thlang he lampang hi male ani le thung ta chuanin heta hian chukna le chhouna kha in chhouna kha le bawk ani chu chuanin ke chuanin washroom ka man po hianin enge man bi khi ka nei ngal zel ani chu mo hetlai apasaber pakhat pani pathum na amasaber atanga pathum na hi ka man chin bi ka ni a ti chuan ti lam hi hei hian dar lang hi kan ven en chin ani chu mo lam chu a design ai dang ve ka kal to lang mai tai la hetlai hi main door omna kha chunga tang hian kan na vele chiang he aw ti hian hetlai kha tira kalu chan tiat na kha ni ta a ti chuan sa tam pang sa chu tuna kalak zo chi ta kan khana design chu ni nei ta ding le ve kha ani ti na ni chu hetlai hi dining hall lam zu chuk thlak na kong pui kha ni ta a chuan kutlai ku feel kha nia ni ki amoi thei khop mai a bial khop le ha chuan tian a main building kha ni a tin che social work kan neya kan phusanwai noi maya breakfast po kan ei tlai deuh dawn ani tian kan male zuai ange dining hall lam kal thlak na khala ni zel ani Hello ma'am, yes even ma'am. Welcome ma'am. Joshua Quay quy lâu hay rồi đấy lô mà lô mà everyone quy lên Jessica
Được em.